Nitin chaw ngaithlatute chibai ule, vawiina kan thupui atan chuan enge pawimawh ber tih a ni. Pathian thui lo ngaithla ang, Ruambung 14 chang 19, Inremna tur leh intihsawt tawnna tur thil te chu i um ang u. Ka thiannu chuan a thawhpui pakhatin kherkhiap deuh taka eng political party a tel ve nge a ni tih a zawh dan chu a ngaihtuah nasa mai a. A chhan ber nia a hriat tak chu thil thleng hrang hrang bakah a bik takin an khawtlang inlungrual tak thin then hran a nih dan vel chungchanga a rilru awn lam hriat a duh vang niin a ngai ta a. Mahse, inrim a duh a, an inanna lai ber chu zawng nui hram hramin nui sang chung hian kei chuan Lal Isua neitute kan nih ang hian Krista zawka kan inpumkhatna hi ka ngai pawimawh ber tiin a chhang ta daih mai. Paula te hun laiah pawh khan chhan hrang hrang avangin mipuite kha an darh zarh ve nuai thin a. Thil hrang hrang eng nge eia ei loh tur tih te bakah eng ni tak hi nge serh tur tih te avang te pawhin Rom khawpuiah chuan inthenhranna a thleng fo mai a ni. Chutiang karah chuan an ṭan lam leh pawm lam chu eng pawh lo ni sela. Paula chuan thiam takin an in an tlanna lai leh ang khat ringa mawhphurhna pek an nihna, Isua tana nung ho tur an nihna zawk hmang chuan a fuih thar leh thin a ni. Mi hrang hrang inkara thu vai vir leh tehna hrang hrang hmanna bukna in ang lo tak tak te khai kual vel thin ai chuan an inrem tlanna tur leh intihsawt tawnna tur thil te chu buaipui bera nei zawk thin turin a kaihruai thiam tlat a ni. Khawvel, ram hrang leh hnam hrang te, kohhran leh pawl hrang hrang te bakah veng leh khua anga thil hrang hrang ho lam tak tak te avang thlenga kan inthen hran nuai takna hunah hian kan zavaia kan hawina lam tur dik leh duhawm ber pakhat chu Krista hnathawh that zara inpumkhatna kraws chunga engkim hnehna leh chatuan nunna atana nun inang tlang chatuan nunna hmanga inpumkhatna hi a ni ang. Paula chuan engvang mah a Pathian hnathawh ti chhe lo turin min zirtir nghe nghe kha. Inrel a, inkher tawn a, inelna thianghlim lo leh inrem lohna te tuah a, midangte ngaihdam ngai ni ve fo si. Midangte ngeih thei lo tu ni leh tlat thin ai chuan Pathian hmangaihnaah zawk engkim fel taka tih tlum tlat thin ila. Kan kianga mite tawh pawh chu Krista zara kan unaute an ni tih hre rengin engkimah zahawm takin an chunga thatna lantir zel zawk ila. Pathian zahawm takin an chunga kan chunga thatna a lantir ang zelin Pathian lungawina ber tur pawh chu chu a ni. Ringtute kan nih anga kan ngaih pawimawh ber tur pawh a ni bawk ang. Ngaihtuah zui atan, Engtik hunah nge ngaihdan danglam leh in an lohna te avangin ringtute zingah inthenhranna a thlen palh thin? Remna siamtu i nih avanga i lawmna leh hahdamna te chu a hlu viau zawk zel ang tiraw? I lo tawngtai ang. Isu, min chhandam avangin ka lawm e. Thil ho leh eng tham mah ni lo hmang te thlenga nangmah ringtute leh rawngbâwl hote inkara inhriatthiam lohna leh inthenna ka thlen palh leh thin avang hian min ngaidam ang che. Min khawngaih la, min tanpuiin chakna thar min pe la, kan zavai tana sawtlana tur atana inpumkhatna leh inremna hlu zawk siamtu ni ve thei turin min buatsaih thar fo vang che. Amen.